Kha kha kal rawh i kut a uih vek dawn. Tun tum video ah chuan eisiam dan tawite kan rawn cover dawn a, kaikuang rep kan dry shrimp sambal siam dan kan lo ti lang dawn a ni. Hei hi kan kaikuang rep neih te chu a nia, pakhat hi sangha te rep a ni bawk a chuan hemi ah hian purun var leh purun sen ti hian kan han chansawm phawt a. Chuanin hetah hian kan mamawh tur te chu ai eng a nia chuanin fish sauce leh hmarcha hmui leh chilli powder tih vel kha a ni mai a chuanin tihianin kaikuang rep kha kan han sil fai a chuanin ahh tlem te a zat ve vel hi kan grind phawt dawn a amaherawhchu kaikuang rep hi. Tia ka sel fai tawh hnu khanin tlemin ka lo la dah ro tha hman lo a, kan han siam leh deuh thut bawk si. A ro tha lo a, hei duh ang tawk tak chuanin a in grind sawm tha lo a, mahse a pawi chuang lo va ti hian a tih theih tho a. Chuanin hei a ingredients tur telh tur ho kha ti hianin kaikuang kan her sawm ah khanin kan han mix a. Chicken powder kha kan telh bawk a. Umm tihian tha deuhin kan chawhpawlh ang a. Tlemin a la hnawn deuh avang hianin a lo la ro tha lo lutuk a duhthu sam chiahin a awm dik thei chiah lo a nih hi. Tichuanin hei tel kan chhuan kan lo chhuang hmui tawh a, chutah chuan purun var hi kan han thlak phawt ta a. Tikhanin purun var kha tikhan kan han chocolate vel ang a, chuanin tlemin a lo sen deuh thep thep ah khan purun sen kha kan thlak leh a. Chuan purun sen pawh hi tihian kan han chawhpawlh ang a, kan han nghak deuh hlek ang a, tlema a brown colour sen deuh uk deuh a rawn nih thleng khan Kan han nghak leh deuh det phawt ang a. Tichuan tunah chuan hei a lo uk sen thep tawh a. Chuanin nachina kan chawhpawlh kaikuang rep hersawm sa leh ingredients chi hrang hrang kan chawhpawlh ho kha kan han telh tan ta a. Tihian kan chawhpawlh anga uluk deuhin chawhpawlh that hi pawimawh a chawh taima khan a tui leh tui lohna kha A hril ve lutuk a, chuvang chuan uluk deuh a chawhpawlh a ngai a ni. Chuan kan lo chawhpawlh that hnuah khanin fish sauce kha tlem kha kan neih lut leh a. Tichuan khi a hmel a lo heti hian a lo danglam tawh a, a lo uk sen deuh thap tawh hnuah khanin tikhanin a kaikuang a kha kan han thlak leh ta a, chuan uluk deuhin tihian kan chawhpawlh leh ang a, chi pawh a hran pahin ka al tawh chuang lo a tihian a chhan chu kaikuang hi a al sa tawh vang hianin khami fish sauce kan telh. Al kha ka ring deuh mai a, a hran pahin chi al lutuk kha ngai chuang lo. Mahse, al ngam deuh chuan duh leh tlem te pawh chu a al tel theih tho bawk a. Tihian uluk deuhin kan chawk char char ang a. Tikhan tunah chuanin ih a lo a hmel te pawh tihian a lo mawi tawh a lo rimtui em em tawh a tihian a khat tawkin kan chawk leh kan chawk deuh reng a chu chu a ni deuh mai a tihianin kan siam zo ei theih chu a ni deuh mai tihian. A lan dan chu ti hian a ni ta a ni. Ti hian a dah that thei a, rei deuh a tha thei a, a chhe mai mai lo a, chawhmeh han nei loh nikhua changa han ei zeuh zeuh ah te khan a rem chang em em a, chawhmeh siam nei loh chang te khan. Aw kan lawm e.